Uli makabiak dan turngot kalau ngai tua ve thung kanin ngai zon lai hun kha ka ngai tua nain ka chui kira achung te pon min holem lo tu poi nge ka soya khatiang thil kha engwanga ti nge an ni ka thiam lo pu tur berpo ka chuang lo khovela kanom ho veka kan it sik zong te an ni wang mai an ril ru ti nat sak ang chi hi ka du ve lo ma se ka chunga chuan an du ang ngei nan thlen tir ta chu ania pathian chunga ka vui ru tak zet Luna Ilena bungriat na ziek tu lal nun moi manun tei tun trum chu ka pik deuh trup mai kain chir veng theng emo class lem lo chuan kan nileng hun kan mang zo le tereng mai school kan kal hian hlok na kan vanei tlem tak Mizoram puma higher section a class la cheber kan ni hialang zirlai te mo anilove auto kan chan lai te chuan ka thian te chuan ulima chan chin hliran la soi ngai tu lo kadu ma se ka thei bik si lo ka thiam lo ero ani bikin ka hrelo ka lo mangai ve thina nia thil hriat sur palwang mai in then kan ni ka ngai tu china piang in ka buai tel tel uzai Irwalin kan hodon ti kan hril sa vek chekha hei kan ngak char char chenia kabulami te chuan ang hloi hloya an lo sei to dan ka hriat chi si lo wang chuan an thu soi ka ngai chang rana moite karwalin horo kallama po karwal ni kal thau kha ngen ngol zetamin som tu chu amita tak enin nidanga o ka thian te nen pen koina tur kan neya ti in thadeu chuan ka chang takna in ruala kalle tumna ka nei to lo pakhat ka ti hlim chuan pakhat a thin rimani zel si kan lain mulowa min la haw lo mai mai zoka ngai zong nei po hinuam ka ti to lo buai na mai ani ole ti in atlan liam ngala ka thoveng huain ka hria abulamin munon le ani chuan in soifia ka tumaleya ka in soi buai le vek theitlat ka thian te po chuing tin nge an in biak ka hrelo an din reng dana adang kan chan mai ngai mel do theina tla cham ti hriat takin ka thole hak thin reingil kan din hnu po chuan auto mu tur pakhat ma zuk om mi alwa mi dor ko ta din reng thuom heklo kal karot taringota min zui ve mai bok thui po kan kalma chuan sar samuela lo lang le loya ahun hi van hretak kabil pani se ka ti thin lo ti tu ka bulami chu ka ngok soka kan bulami pui zinoi noi zinga hian min ho em tu le min ran tu an lo om theitlat ngai zong ka nei ti an hriat po ka du lo engtin nge min ti leang ti la tu hriat vanisu ka bulami te pani nui sang sunui pui ve thei ka chak ngai tu na pani ka neya hi wang hian ka chung ril hi hlim thei lo ani then khat anga deranun hi ka thiam ve lo ka thin rima ka ril runat chuan ka soi chuak phong phong zel zep tri tret nei po ka du lo keima hian min kam tlat tu an om thin mi fel tak ka ne bik lo nine huat nei ka du lo tu mai po hian min holo se ka ti thin reng ani i vain ngai tu na save tu kin lo phur tu chakha ye nge ni thian kan ni iti don ti chu ka sa ve ka nia aron ti thum du ta wang chuan ka phu zoka ka thian te po an lo chuk diam to chuni in kan class cr ani kha nge katlaya min phur ve ni maya mut fulo sa te reng nen aron bel chan ringo talom a thin rim tur kalo thin rim khal le ngal lawa mi padang bula chuan om tam lo la ka ti khop mai baka khapa ka ngai vaksu ain dan che ka du lo thian angin en ve lo che aron ti le zela i hrengot loya ka chan dan te thlot chu kain thiam lo le deu mi pa chuan kan mi pat pui mi zia hi kan ra chiang berasin me chia pon chu ti tho fin ve chu hun to ka chala na vak lo chuan ron pena kamel vak ringot in soifia ka pe lo mi pakata hian kalung oi tok em midang kamomo bel lo min du der tu te chu ka tong ve nual kanui na min du pui chunang chi hi nia engtin nge ka ler san theng che ila fing tok lo deu soi tha in ti fe hian kanui kar kara ani po nui ve top kan va thak thin tak in ka thlen chuan ka in thak sok soka ti tur omang ang ka ti fel vek nu chuan eng thol deuh chuan kamu har hara
ka va that che si em kong ka kikri ka riat chuan ka tho thara ka pai nin fiam ani ringin thom dim deuh chuan ka kal them thema kong ka hong chi chu ka thin phu chu mu mal thei to lo ka hmami chu nui sanga ke ka meng phok sha thung tum lo deuh hian kanin mu fo ngai le thin voina ka thu riat wang ringot po khan lim tur chu ka ni mole ma se ka hlim na le lungai na in zat viau tho lo leng ro pui ti don na nge tun ma ka chuan ati man tro ka chu tiang thil lui sei tu rai lo kala ni chuan let le ro kalo ti vin that enga ma ngai lo chuan hoi kol vut vuta thut khom na pin dana pan ngal thar kanin ngai zon lai khan kan ina ron kal ngun boka a shebel viau mai thadeu lo betur kani ti ka ria ma se ka theilo ka biak that rualin kalo tor ve na kha engma lo mai ani ka hlau tho boxi inveng ruzet chuan ka ding kara zamap lo chuan bop ko kher atina bana phar hluaya ka chu rep chak lutuk za nai tla cham ve hle mai ilo in thup na sat dan tur ka ngai tu hian kalo mol hle ni turani ka ti rol chuan nui sukin lo thute tingai min huat ema engwangin nge kom bo chung rei lo te a ngai zong ilo nei ka mi hring hriat to karin berela ni sin ril runat mel deuh chuan alo tia aom dan hi kaman phak rual ani lo ve engkho soi set lo chuan ka phone la chuakin kha mei chemin lo biak na kha ngai thlak tira angai thla zo chu in hum ru hle ti ka mungal tunge khanu kha ni riem kha thu mai ba ka i message nu chi po kha thu thalo zok zok ani lo kha ngi omrong kai lek lek chuan ka tile sak min chan tum pon lang lo khati lai khan ka ril ru na em ti te sha du em ka zo na chu a thlak viu ma se ka zo chaklat chu ta min en vung vungin soi to su khatiang chung chang ka soi to su amit sen rum ul ka mu chuan ka hlau tak zet hlau tak angala ne ro ka tumbik lo alu domina kun ngara achazi engkim mai hian min ti hril hai tak zet ani min be to lem lo chuan a chuak ngal nal ti thei nei hek lo le ka thlir liam ve top in soi fia chu tum lo hle ni nge yang lo in soi fia ta se dik lo neng ma nei lo ta se ke hiang tin sel nge ko mang nin om ngai tu to lo te ang buite kalo ho to e kapa ori ka hriat rual chuan man mo deuin ka tlan chuak ngal thuaya anin to kang ti mol ka hlau pa ilo vo har ve ka u point engmaron soi si lova damdoina riale ka tum deva zanri ei vata kal ngal ka du dona in chunga ron lu ma chuan ka ti ngal zung zunga ka pa fanu duat lai ka ni lawang ti ka hlau thin ka thu soi engkim hote te po himin ngai thlak sak du zela ani ang pa hi chuan wang ve ngotang le zan in chau o izir laya itlak niam phang ti ka hlau khop mai duat te le i u hi chu ka ring zo ve lawa nang talui chuan sang tak zir tumang cheo dam da paron ti chuan rang zetin o kalo ti vata ka chan na wang chuan a khisaka in thak turin an room lamin pansan ngal vut bok kanin biak na kan ti to prual chuan ka u ka bengal vat phone la pik mai thei bok si lo ka chung lama tang hian min tur ut tu na sato mai si ka thole hak thin room atang ka pa lo chuak chu panin pa ka kal to mai don ka u lo ho huna zan ria chin ei dun mai don nia biak le na man pom lo chuan ka room lampan ka rual ngal ka thom no hak tur bok chu ko hai le to ngai zong ka nei ma zong kha chuan rem ka have top thin kha ania mangai na hian mi hring hin sa takin lo thlak danglam the ani ti ka riat chu pha kongka ka pel fel or tia samuel po aron thleng ve mai bok in belem lo chuan dam doin panin kan tlan liam ngal mai ka pum ron rak rak chuan i pengong talo chuan a rang khop mai kein kalo haider ve thung kalam lo hoi mewin irila tra melo aron tia min ngai tu azia mela le achazia atilang chiang viau in ka hria engma kala ei lova ka ti zoi sap soinom zok zok chuni lo dorain no pur photte thil soi pui tur chakanei au ki chonel om fashan lo thin rim mela chu pu chuang der si lo eng chung chang nge min hril don la hriat si lo ril ruan nuam du hau lo mai ka thil ei chung chuan a thu soi tur ni omang vel ka ngai tu ro rova
riết suy rõ cái này xuống đèr lâu ama là cho chú tôm bút lẹ nga kami padu kalau xuống tuột hin chuan ni lâu chiang alom cái gì mà khan tôm bút hiya lang teu lâu mai mà se hemi pa hi ka du ani puitling ve ve kan ni a no pang chin ngai zong ang mai mai kan ni lo ka soi tum tak phei chu pe hel lo in tlang takin ka han hril teang che atita a athu tak boxi engtiom tur nge po ka shelo ka kut chu khal niep niep renga ka taksa pon engtiom tur nge shelo ani che kang chu a che deu seka ka kut po om hle hle thei to lo min du lo tiro atia te top chun tunge mai chana ka du lu tuk che emo ka du lol lo che tingai ngai na min ti shelo zo vek ka ngoi tak renga wang chu na ma bok chu tong le a soi top ro atira tang pon min du lo zia ka sheve kalom min du ve mai kha ka lo ringa kan dan hin ngai zong dan anin ka shelo atile a kan ril ruin ang chia ni tin kanin mu wang hian kanin ngain kanin thlel lo mai zok nge ril ru puai le ta soi ro ka tum bik der lo ka en ngai ka en tlok tloka ka du ti chu ka hre chianga ka hmangayam ti lai tak hiani ka hriat bik lo chuni ka chan hun nga kin min en rana ka soi thei mai lo ka zamani reingil kan thut ngoi reng ta ka chuan o ka thian khar khara ngai zong nei ngai lo chu ka ni lo ka du che ti hi chu chiang takin ka hria ma se ka hmangai chem ti hi ka hrebik lo chol da tin ka mai mi ching zuya ka tong le tur chu ka hmui ron khar mia ka meng ngal kok karin lo dewa che ta wang chuan ka ham hai veu mai athin ri me mo ka ti khamin chim bu doi ni rengo talom ka in puang fai vek sia ka zak le nu no kar tluanin dam doin le kan in chu ka kar ton che na ka taksa po chaw karil ru ti thleng hian a chaw zo vek to in ka hria khamizana tang khan kan bo ruak chu fu vel vek to min lo mangai zia a hril kher ngai lovin ka hre to ka hlimani hetiang mangai na hiani ka lo suang tu fo thin chu duat te po dam takin lo chuak to a ma se indi malangai thung a thuina pe kha poilu tuka atum ai rei omangai pha bok ulima po are tawang wang mai kala du e ti na ni lovin alo lang ve ting tang sia thudik engkim min hril lo lo se ka ti mai zo kani alo lan le awang hian samuel hi kal san tum na ka nei lo thil hriat sual wang po lo ni te reng se ka du thlan na ka mang to a ka ti sual ka in ring lo bok boite inaw dam doi e hunania ipek zo in siam la tuk thun kan e don nia zamran hi zirte ichemwang le lutuka a tha ka ti lo aron ti le du to kanu chuan thu tha ma ni sen in omlama akal changa omfo o kan che zung zung ange ti in duat te dam doi chukalak sak nga la kei tir lai chuan an thui na te min mu le thin ni tin mai hian min mu ve zia thin ka mungun to ti hra thoma se min mu le nge nge zel in siam tura ka room ka pan lai chuan ka lu ka chuak luya ka che reng reng chu ka ni bur mai ka dam var po ka chet muan to te reng nen nuam sam chi lovin pe lo in kara ka oma ka ti hlei thei meu lo man mo ve deuh te che itlai mai tura sin ka nu pon min ron tur le ut ut to ka period turin tham kul velani ti hre thoma ila engkim mai hi kaning le em ringot khovela hian ka that cheber mai ome pe lo zet in tuk thuan e tur chuan ka kal nak naka ka zoi nge mai thil e chak na ka nei lo hi ni kanin em chuni ka thina la chedon chau zui son hre om tak tur chu kani i zoi nge ngoi lutuk tiang hi chun pasal poi mu zo ngu tangemo tuma hian mo tan an i top lawng che kanui na ron tile lak laka shelo ang mak chuan ka haider mia duat te chobar puk puk chu mo nuam kher mai karni pumplum dam doin khuma amubama cho e thalo ti hriat zetin cher ema tlak cham nei ang mai ani no pangte toratan chuan na ka ti em khania tuna chuan thila e thaboka thau tu tut bak ma bak nei to lo zul boile ma tein min lo soma ni dang ain kan chuak ma ve deu class culture kan ni lo wang poni ma na lss pot hi chu nuam ve ngot mai kumtin hian om thei se ka ti
class kan kal thave tak tak chuang si lova choma school kan ni ringota zul boy chuan ron tile Thawnthu na class kal that lo pon school kal hi chuan nuam ka ti ve hrim hrim sport lam hi chu ka tui lo ka chem kal na ni ve ngang lo bazar feel kan pan sang sang hloma kanin zui du tu wang chuan du ang pon kan ti ti theilo feel sira chuan fal deuh takin kan thua mi rel tur kan zong hian ni ringot mai kan hoi kual chen hloma kan trana tangin kan thutna kan la tho san lo mei che volleyball beng en turin a then chuan chho hloma mi pa anin khel ve don thung government long tlai college le kan school anin khel ma saber dona kan teacher ho pon tang khop mai in fiam hi ka tuina lam tak chuni se nuam ka ti ve deuh tur pavilion na tanga min lo thlir tu chu ka bulami te chuan an bai bai lo lawa he pa te hi chu o awa han fel chiang tak min du ve si lova min du se chuan o zul boi na ron tile hluai thin ka chung ri la tang hian ka lo hlim ve veng veng zel keima ni ma min fak pon kan hlimania kan du takte hanan fak le phei chuan hlim lutuk wangin ka zuang tor tor lo chau oi CR solo in khel ve elo apare wania o anti chuan ka bulami ta hriat loin ka ner le vak thin an ma ni la chuan thu soi wang chuan an la hlim em zui kan va ha thlak thin tak kan pi loka chuan lai tonga in be thom te kan hrele nok zel lai fa kan in ti ve a ke ni long tlai khuwa chuan chu tiang in kan hmang lo atam zok hian kan tong nge hi kan thiam lo aziak tuin lai tong ti te ron soita ka chuan alung len thlak hle mai chim top lama lai rama kan kal lai te khan kein zir ve na sakhop maya halkha vela kan kalpon lai tong in an tong boka aziak tu ai hian ka thiam angem o rol na chang ema chang ka khim tuk kalung oi aziak tu manun teipo ado tuk ti vel khani lai tong chu a har lem lo boy pan ni thla chuak pe ko se chir zomang kan tuile tuk done then khat local ve hola chuan mara an mang bok bru po an om kan khuai chu kho sang sang kal khom na ni boka tong sang sangin kan tong ani ber mai enge chanchin ni ta zel kabulami chu kan pathum hria tok lek tur chuan aron phun ser sera ka soi chak lo kher mai o thian khar kharin ka shabik lo engma soi chiang lo in akal dai tia ka chan chuan an hria thiam lo mel kher mai sar samuel ane na in chanchin lom ka zo che enge ngai tua makmin ti mel zet chuan a chek tlak tlaka ka ngai tu na wak thui theilu tuka baka atu zok nge ti a soi bik top si lova enge thleng sei ti a ti in ka zot let ve dai in soi thiam kol vel ka peilo mania mel kha chanchin thalo deuh te in nei takin ka tia thu tak deuh chuan ron tile khawa a ha thlak thina nia ma se min ngai tu em wang po hian an chunga kalom tak zet mi che soi chu ko ai na nai an ti tak khamo so local tak tak so ma te na ron ti ta ka chuan kan hoi rual thap asang thaboka reikal loin kan bula lo thleng ve mai bok tinge hetain lo ma in chodon lo em ni kan omda na tang chuan chho kan tum lo ti a thiam ve om reng sia azo na chu trul lo ber mai football kan en du zoka an chhonual to a helama kan lo troi om veng chu kan tia thadeu chuan ma te na lo changa kero ka ngoi tlat thung ka biak lo po hian ka thian fel em te hian an lo be tha em a atan nom lo na tur po omin ka shelo classic te ani ve to boka school chol huna lungmoi en turin kan kal ve don em ni anuam ngotang aron ti chuan ka phur kher mai ka mela ero ka tilang du chuang lo arukin kanui le se thin oi avanuam don tak ki chu ka phur to top dam chuan kal nge ang uo phong pui tlang kal po ka cha kania an soidana anom hmel sia lungmoi mol chu an tong chu ka ngai thak kara anila hian soi phur pui dana thiam mai sia min ti phur zo vek biak bi ka nei lo ti hre tho ma ila min belo chu ka run hle ani top mai kamita tak min enin engemaw min zot se ka ti ma se atum mel lo na sa sia min bia se ka ti rualin inven kar ka ngai tho box si kanuna laklo kual vel vek mai teacher nen mewa student thudun chu soi ne unewa omle don sia kan bula tang hian kalson vat se ka ti tak zet
ani la atong tui em le ngal ka bial pa ni ma sela alanga in ko pero ka du dan ani chi alo no pang chen ngai zong anga aru ka in hu vel hinuam ka ti jok dai teacher nen me wa student thudu chu soi neu newa le don sia kan bula tang hian kalson vat se ka ti tak zet ani la atong tui em le ngal ka bial pa ni ma sela alanga in ko pero ka du dan ani chi alo no pang chen ngai zong anga aru ka in hu vel hinuam ka ti jok dai Luna Ilena bungkuana ziektu lalnun moi manun tei kabulami tenhena chuan zunglokang u ka zuna chuak to lutuk insum theilo zet chuan ka tia an lo hoi rol thup mai tlem chuan ka zak ve deuh ani hi omlo se chuan pa ngai takin ka soi mai turania vakal ru reilo ula kalo nga kang cheu ala ti ta deuh dewa kan bula tanga in thiar film chu tum lo ani nge yang le nang hi thin chere ulutuk mai ibial pa nia i chal del ve ma ma lo mo ka thian te chuan min tia ka thian te ma ni se kanin ti thiam lo chuan kalama an tang don hau lo ti chu ka chiang ta hle ani ka chal del om ka shelo nang ni chu thadeu deina bia chewa ki chu en po min en lo in du le bula chuan vakal dai ro ka thin rim na chu ron thar le thut to hote an thin rim ngot ngai lo nang chu kher em cha mi dang chu lo thik lang chuan ka en liam top lovang i thian te kan nia thik om shwe ta che min tran lo lutuk chuan ka tra ti chuak zok in ngai zong te reng chuan in kher ton em turani a thian te po lo ni se mei chetanga biak that chuan tunge lung oi bi kang mai maya i fing chuak khar ngotang le i mol mai siamo i thian te min biak that lowin inin hauni khuwa po alam tang turin min du ti na nia oi ka soi fia thiam lo in siam tha phot te aron ti hluaya ka in siam that na tur lai kala ra chuang der lo kalwatang u inin hril fing zo chuang lawang mate na ron ti chuan ka nui zak her mai mol min ti veu ma se mi mol khan thian nu ka ni miau hek kan let le meu chuan in khel po an lo tran der to le lam polin an thun to nge nge a ka tran ten an ti gol ve lo hi chuan ka en tui to lo zo vek thin khuala chu tha em mai boxi classic in tran tir vel ani wange avot surin ka ria hun kal chak zia ka ngai tu hian mak ka ti thin kanin hriat dan te kanin ngai zon dan te mi te ngai chuan ho angin lang thin ma se ka tan chuan chu tluka ka hlim na le ka ta na hlu om lo ani top mai ani in khel lampo en tu te tran ringot in om zia nei tlem biu rolin kan au phur ve na sa om zia pon ka hre to lo in fiam na chuan a chak zo kan omangai thin reng ani Samuel po asira avi ton chen to a mel en chuan a tang mai sia student ni ve in khel ve mai te po chak mel kati chuan kan nui ho le dar hloma kan pi a thu te wang chuan kan nui to pri ri in khel en ture mo kati khania keima ngot min en chuni in kalaman lo hoya anin ril ru sara an nui le vak thin tiang mi hi ka huat berte zinga mi anni ka bulami te chu ril ru in rin zule te thian ho hi min enin an nui le vak thin enge zia le tia ka sei zo rual chuan an en ngal vata an dan chuan ngai thei bik lo ani mel buine ro ka du chuang mi lo hey lubuk enge in nuya zul boina ti khura an ngai poimo mel lo anom dan ngai bok chuan anom le to ka ngai to ka lo tling le em a zul boi in sum thei lo chuan ava pan hnaya anin biak na chu kan hre patho na in boina chu mai lo nan ti in kan zui ve ngal lubuk ka tong khai shelo em ni zul boi chuan ngam sak hle an ni la chu thleno kol velin i thianu bial pa hlui fa ka pa ya azia lo kan ti thu kan soi enge boinai ne mi alo chan dan tong kama chuan min hnuai chia ka ti mai ka thina trek zak mai ka bial pa hlui po ni sang khat som sari ma se ka thi khlol lo che ani lo mi pa hi khovel an tam lutuk ne so zet chuan ka ti khum ve sak a mela chuan min deu so chak hle ti ka hre thei uhlimane na kanin ngai zon lai khan min thik thei em a
tuna chance thalu tu ka mu wang mai ni in soi the nan ta ka mang chu ania ason pai shelo turin kan hriat pha ti a hrader silova ki aina mol zok dai rin lubuk soni payamo ivan khongai thak tak iril ru chhelu tuklo manani kha kiri zual boi vekani kan chan ngai loin lo ching fel le tavek mai mei chia chuni lo se ka ngai zong dayang rin zuali te wangin kan lamin golan thun ve ti po kan lo hre hau lo ka van ngei mai tak in khel chung chu du ai na rei zel boxi volleyball en ho po an lo chuk sap to kan ri chel chul hloma ka thlu ka boi le vek to helai chulum e mai pavilion la mai kal dayang u mi stepon om top lo so ka soi tum tak min soi khal ma ti nge a thlu ka thangot mai kan kal tur churin zuali le a thian te nen chuan kan in mel no fashion lo min huat te reng nen ka ho ve der silova min ho em tu te thatak takin han biela an rin lo dan deuin han omila an ma ni an hre om zok thin ke po chu ka hriat wanga hodu lo kani lalmoite tingain local ve lo zarda min lei thei ham thin hian adu hun a hian zarda min so tir le top thin lal hriat pui ani ang nge in hriat pui tu po ani tha thei viau pavilion a chuan kan thunga rangara kan thian dang te chu teacher te hmuwa anin lan du lova a then an lo rui thla buk to a then chance ni nan ta kan mang bok min se don po ni leilo lo ngot na chan tur kan hre ve lo atlai tula tran la ana tel thung kan school le government longtlai college in final ang khela one all ni an line draw wangin in khel po an tang buka autu tan po anuam du hle ke ni ro zirtir tu te bula om kan ni wangin du ang thalin kan auring vengam lo samuel a chuangai te bokin fil sira atei kual le chen to zirtir tu dang te ang lo takin spot lama tuya student te po min chok phur thiam hlein ka hria atopa chuan kan lamin gol khatan thun le ta hun top ngal kan school no pangchu a win kan aw vak to then khat rui phur nen kan chang chaviau mai loman sem chungin kan in line thapa ke kham ur theinia an zo ve vat mayang ti in kan tur tang hloma zo chu khoi lama la tak hi ne ringot sar samuel chu kan kianga loading in karualin hong chu kan tlai deuh don sia tin ka beng bula aron phun sera voina min biak lo wang khan ka chang du der lo tlai dar ru krik dona an sem zo ve chi rol khol po nei lem lo chuan min hotir le vexia kan ho ta lo chu kain chir le nu no viau sar samuel lo kal hun nga kin kan ding ren ro na rin ai takin lo kal har jek le ngal din kaning lutuk chu ka per le vak thin kanuna sim ka ngai per chu thin chia thiani enga mo hleka hian ka thin hi ter le zak zel mei chia kania kain siam that ngei chuanga yang kan bulakar var loading chungun lutukin ka enkara mis ruat pui chu zam hau loina ma chuan lo thu thara ka ngei lutuk ringot ka bulami te po chuan an sei lo nai nan ngei hle ti ka hrathei kan tlan chuak chi tia sar naktu ki class pa ngai na mi kan kaldon mis ruat pui om lo ang mai chuan ngam takin zol boy chuan a besar sara borok siam thin tu ber kha ani rengani mate nen chuan ngoi rengin kan thua kan zoi dana chuan kan chaw hle ni nge yang anin biak na chu kan ngai thak kara an thu soi kar laka mi sein rol le zo thin JJ school kan thlan chuan mi spo achuk ve ta ram atu khumaliam ta mo tia ka thian ta chuan an rel na samai ka soi pui ve pe meu lo sar kan mi stay anin la strict ve siamo an ngi om e ka ti atho puya bula an rel wange achang mi alo mi pa mi rel ching hi chu ka du chi an ni lo na chungin tlem tal soi ve se ka ti mei che hi chu in mak ve ngot mai nang ma ni hi tha tura in da top thina in mi ste po chu tiang tho chu an ni an zir sang a lekha thiam mi mol biak ching an ni an mi zia hi ka hra thiam lo an ril ru chu che ran lo ma se an khir hi ka tia kan mi ste soi cha chuang hau lo thil ni phunga ron soi ta ka chuan a dik kan ti tlang viau in ka thlen rualin ka mu ngal mi ang ka chaw lu tuk
tiril ru neu chung chuan anin biak na ho te te chu ka ngai thlat luan chuak par kan in thlen ma deuh chuan ka thian te chu an chuka kei po chuk ve ngal mai ka tum la chuk ri su aron ti ta ka chuan ka chelai chu ka top chot heta lo thu thala voin poni kianga kom man silova ati chuan ka bula om man lo thu a soyania oi om lo zok hian ka thian te ngoti biani kha enge man lo na turom ka ti tan ta na min chang mi lo ka ngei to ka tling em thung ngoi rangin kan thudun tlok tloka ke meu pon soi tura loi ka nei to bik lo ani la angoi kar reu sia asam buk lek leka chuan ka kek chak lutuk i thik thu che mai a i thian te an nia engtin nge mi chidang angini ngai thei mai le a tho haka ke po chu ti bok ka chan don lai chuan atlan ngal vuta ka trong le tur chu ka top chot bok he pa bulaka mi zia himak ka ti min ngai sak tok lo wa nge ni ulimane na kanin ngai zon lai kha chuan in om khop khan min bia kanin biak chung la arei thei na ngiang ka te khin lo thei lo ani ke po kami zi ang lo pui hian ka om le nul thin hi hria thiam har ka ti ve tho light eng in a chun phak lo dewa ding in tho kala wangwanga ke le lam ko hoi ve thung kan om dan chu le lam zong tak chuan anui zat thak ka ti riau ka ti pal ka ngai sak tok lo chati ka hria imi palo ton to nen chuan kan dang lam ngotin ka ring ke chungai zong lama hian experience ka nga lutuk lem lova ka ngoi reng po hian i tan karin om reng ti hriala ka du miril ruti nat ka du ngai lo pakhata kalung oi tok veu bok ati nget chara ami zia ka lo hriat chian lo zia ka hrechuak ur mai chuti rolling ka chet dana a ka in ti veu bok thinrim to su o i thinrim hi chuan ka tan pon nuam bi khau lo ania in ngai zon na konga hian in ti thinrim chang ta chu om ve tur ani nga ye tuna kan om dan hi chuan thui kan kal karing lo ka mangai na chei dam chung dai ni se ka ti aron ti le meu chuan thinrim na chi zia zang ani talo ka tlom ta duai mai ka kut vuani na fop wangwanga he mi pa lu tukhi ka ti tau khum vel thina anin do thei takin min thlem bok hei hi anilom ni vanram tla fual an lo ti thin chu ka kuta fo na thla in ka muya abur chat ka ngai zong hlui te laka chuan zei takani baka ke pon nuam ka ti thin phu dep angkha om ve lo boru ka leng ang main kein ngaya engtin nge kan om khoi muna om nge kan ni lam reng ka ngai tu theilo film taka om tum ma ila min fo na wang hian ka thuak te chu anu butin ka hria in thla zai kan rel theilova kan am dun hle ani thla ka tumbik lova ani pon kham khopala mulo ti hriat zat hian ma ai warin min fop ton to na ka thuak te hi ei zo vek thei mai donin ka hreto kan bulvel motor ron tlan thin te chu kan hre chang to lo kan in thla meu chuan tho cham lo chau to sit ngengin kan mai mi ching dir ka mui hu hlap te chu ka tuai neu newa min zui ho mai ro kanuna hian nangma hi bet tlat to tingat se zong ka orang ngotang mi pa ka ton to zong ala dang dai ber du tok nei loin fo nuam ti hial khopa min siam tu mi pa chun ala ni nge yang ni tin zan tina kalo suang tu fo thin mi bi ka ni na hi ama hian a tlata min thla po tum engang ma se ka thei hian ka in ring to lo azun zam hian hrui angin min phuar tlat to ka thla tong che kan rei lu tuk chuan i chung tan lo ngai tu lu tukang che kamita tak en chung chuan atia holam po ka ngai tu na alo to lo kha ania ani hi zong in thil hi ngai tu kim ema akum chu thu san a fing tlatani in chung ka lu chuan chik lu tuk hian min lo en run hloma ilova hotlai ve kan ngai tu lu tuk chea kanuin okavin hau lawaron ti ta ka chuan ka zak chem mai darzat ken le lek phei chuan engma soilovin karuma kalut lang ngal mia in soifia le thiam thu soi kul vel hi ka ti ngai lo lamani wangin ka soi du talo soilang chuan karum thleng min zui lo topang ipeng koyem ni school bang lo ho hun hinula tan chuan atlai ma ron ti deuh khurin ka khuma athu thlaroka kan bang chia kan lo ho ni hi oi ka chau ka in ti fai nga kamu mak don ti lein thak ka rual ngal
kami zia chumak min ti mel deuhin min en vungvunga kein kalo haider thung zanri elo mu kania wangin zanlaya ril tram wangin ka tho them thema eitur ang chu ka daprile rak rak thin atram bokaniang dulko lain ka hi ve ta kha kamu hil le maidone mokatia ka har tul to mai dar som pani tlanga ka mangai mel ngai tu aro ro chungin kan malam hun tur ka suang tu kwal vela limna hlirani ka mu ni star nga hun lai te ka ngai tu kwala star deute tan khan karin om thei emasin min lo dur ve thei tho ti na tan khan kein ser sang mi zelani kha enge ti ang ti te tuna hian mu ve mai mayangem ti te ka ngai tu kwal na sa thei lutuk ngai zong nei lo nan te ka tong trai pha hial thin ka tong hi in tha thengem o ka thil chir hi ron pos lo le ringot kha chu kein thla sung ve to sia a changin a sak trau khop mai mi ka vei to chuan ka ril ru zong ka pevek thina ataning ma ni lo ma ila ka tan chuan ka khovela ni ve tlat ka ngai tu na ko mil chung chuan ka hoi kual vela khua lo var trap to chuni in thotlai chi ka ni lo zan ka men re lo lamani lo muthi ka du ema ka thau pha chuang der si lo ka men rei wanga ka mit kham ur chunuain ka ching dira mang nuam zet man ka du ani samuel ane ni se engkim hi dik vekani mai buite atlai to ania tho to ro le karum kong khar beng ri dot wang chuan ka har ngal kok mai ka van ui tak ti chung zelin ka ching le ngal mia kamu manga ka mu thei nan ka tong trai na satte lul nen ka nu wangin ka nin nei man lo ka mang nuam zet chuman le ka tum fana a thei to der lo le ngal ka suang tu na in ka chun zom to mai aniang chu ila tho na nge ring leng lo nga ron ti le ta ka chuan ka phuchiam mai darzat ka en chuan alo tlai viau to pe lo zet chuan ka tho chuak ta nge a chaukalama ka pain thingpui na walo dom to a phak chuapin kei kom thung min en vung chung chuan nulai ni ve to ei rong bol le engilowa inu chok na chang hre ve ta che baka i tho tlai thei lutuk aron ti ngal bora katuma ka thei lo lom laham bai chung chuan ka ti ve buka itum tak lo ni kha tum te chuan konga oman tialom naktuk zinga tang chuan ma taka thovin ei rong bol vek zel ro pasali nei huna hromi ti lutuk ange atile nap dapa chan po ka chang boi pe to lo soi turanga mai don tlat duat te siam turin ka kalsan dai kanu le pa hian min mangai hle ti ka hria voi khata thu tam tak min hril hi chuan zomber tur ka thin lo ka pa phei chu khat liam to thin sia duat te engi siama ti le kanu taru malu ka rual ngala kanau duat chuan e uniform lo phor chuak ve nge ya apia lok table chuan amilem siam lo rem rumbok table mi kha enge nui sak chung chuan ka tile ngal zata imo kan chung kolem ka zia ka ente email that big zia hi phurti hriat tak chuan min hril ve nge ya kanui le kha khak thin sana en pa chuan a thom no ka siam sak mula soi turanga le hle ka u ain min ngai na zo ka bula po pangchang ve thin hle bok duat te ka siam fel zo chuan in siam turin ka room lam ka pan ve ngal maya ka luna bur chu dom wangin ka thule ri a zan ka men rei wangani ti ka hria ta wangin dam doi ka ei du lem lo tuk thuan chu pe lo zatin ka kil ve a ka puarem ti po ka hrelo kutum tia po ka ei lo ka luna lutu ka wangi ro chuan school thul tum na ka nei chuang lo ka chung te po ka hril du lo rengani tun trum kan thon thu chiar chu azat ve fel tang kha na mang an thlak le mai strepsils te kan einul to a min te ka ya ko chang hian zi om lama pan hlei thei tlat lo tu na karon chiar chun to po hi ka chiar tha to zo ka ni mi lo ngai dam sham ka ngai e in ti lui le don te ang pos lo ngot aya ni danga min som ngai lo kal ngai lo ka thien te phani chuan min som tami lo mai
tlai ka hlo em awangin keima in ka kal ve nak naka nuamero ka tilo viu mai kaluna la chua zual tul tula let le mai ka du rum rum skula thian te kianga nuam sam lo zeta om ve reng zong ka tlin donin ka shelo ma se let le tur chuan ka kal thui to ma ani moi ching cheng nu tinge vuin chu nang ma choi kala khungai thian te som te na lo ti chuan ka nui za hau lo ka lu wang hian ka ni nge ya ka mit meng le kho ya zang wa lo ma shuai chu ka mel ngot ngota kanin ko ma zeng po ni lo ulimatenen veng khata an oma thian an ni bok class khata kan oma kanin mel riat ve ani maya athumin ril chu oi tur nge oi lo tur po ka thiam chi lo kana te kha lo thar le a keima kain khongai na te chu ma ai zongin an sa to zok ka be se lo lam thil ka hriat awangin ka thin lung chu amang ang ru tak zet thil lian tham tak ka ti sualani ka lo fa ri ve tinge min ril dai to lo ka ma mi chu mi tuinen ring lu tuk chuan ka au khum ton to na ani la chuan ngoi rengin min khongai mel zet chuan min en kal thung engtin nge ka ril theyang che i mangai na mi ang mai om khan zep turin min tia sin ka thian ania adu thu sam chu ka zep pui ngai tlat ma se tu na i hre ve to alom inat ang bok khan kana ve sin alo tia kanin om nei em wangena mit bial kar kara mit tui chu ka mu chiang hle kain sut lop lopa athil soi hi tak ni lo se ka hun ton po hi mumang mai ni se ka ti tak zet chuai ro athleng ngai lovang atak nge ni tlata kan bul velami te chu ka mu phe ruai to ka thil hriat khan min thong em atin ni ma ni ril ra fa te chu kan hmangai theu mu kan lo ti thina ka lo ring sual do ani mihring kan in an lo zia po ka hriat chu pha ani khan ral hla taka tangin na tak tuarin min lo thlir reng thin don chu ania timai kal tur chuan ka phal lo ama ka nge tanga thudik hriat thikala phut fan zual boile mate an lo thlen chuan rang lutukin min lo pan ngal thuaya ka avekin ka hria tiang ang nu tha le ril rutluang takni anga ka lo hriat kha na fa panun na la tamai chuania mi panara na la ni lo zui du tak chungin ka thla liam tak ngei kha moite tur sham ro ani chuan ni hlimna du awangin kal san che sin khamizana lo kal san khan thudi khril che tuma ma se nang ma mangai na mit meng de sor kha mu mai lo thu asoya ka bula lo kalina trapasin ma se tu na chuan nang ma nem tur chei ni kianga sar samuela omolom ti in min nem tum viau ma se kalunga chia in min run hle class po kal talo chuan min ho pui daya ka zia pha chuang lo zia ne kin azul zel si anin nei na dari lo hre zokil ka dam deuh tur thi nei zonga top chiang mani dot thua min then khan kana tok viau mo ka tia a thi thu hriat meu chuan ma ai zongin ana karil ru le ka ngai tu na thleng hian ka dam lo ka dam theimol lo nat na hlom ber thi pui chu ningat se zong tur dan ka thiam nge yang dam doi hlom lutuk overdose thi pui mai chu atur tu tan chuan an mani aruang tra turin ka kalarem ve te usi lo karuma chuan ka suna samuela na hriat ro ka du lo lo sha chiang po ni se poiti na ka nei hran lo ka hmangai thin khania min dem bik mi alawang ni tin mai chuan ka suna ka ril ru le taksa dam theilo ka hun ton me khi ka ngai tu na mai ani ringin in thin har ka tum fo atak nge ni ti ka thar le thin athi ni la kha na pai na nu thil ti a chuak ta veka anu pui ma ni se police kuta ada ani pona tur hle ni ti chumitang soi tangin ka hre thung rin zualin en tang rualin a fapa dam doin lo pe thina khamini amin lo be tu po kharin zuali thawani me che thil ti atan chuan rap thlak zok dam doi kan pe ka piang in taksa zoi veka angai tu na te boi mup thin a bul velami te po a shemu mal hlei theilo
mi anen thumun reng an ni zam ho lovin ulimanu te chu anin puanga nu tha take mokalo ti thin kha kalo ring sual duai mai e khai khati chin khani phot mai ta seo naktuk lama chun opo lo si om ve to ma na tu na chun in benga ti kham mai mai don tlating ka ria indu tok phot mai ang u Luna Ilena bungsom na ziek tu lalnun moi manun te Christmas lim takin ka mangang ka ti po ka pumna chuan lamin ina ka tom tangot ngota ka thian tele ka chung ta ti lo chu tu ma ka mu pe lo Samuel po tiamin lungmoi an turin kan kalang kan ti po ka thul thak ta ka chuan an tumbik lo an kal tum chan ber ke ka ni tlata ka thian ta tan han kal chi zia zang ani lo ka phone ka khoi lo na chin po ka hreto lo ama ta chuan phone i khoi na salutuk ikut ne ne in char betange anti fo thina tuna chuan khoi chu soi lo en po ke en pe meu lo kum thar roi the lai ni ya ka chung ta chu roi the turin an kal veka keima omin kanun hlui ka chui ki ra hlimna pakhat ma min thlen lo lungai na bak mu chu ka nei lo kong ka ki ker kerawang chuan ka ngai tu na ka kom lai chu ka top chot tu nang huna tunge monile tini ni chung chuan in noilam ka pan ngal thar thom dim deuh chuan ka honga ka thian te pani mel ka mu meu chuan ka nui ver ver phone call chan na chang te hi vero enga tan ngei phone khai ti zul boi ang hloi hloi chu ka nui hlon taringot ka silent dai tinga tela chu sale ngotang tinge Samuel ai biak du lova I phone kha check te alo call na chat lar thupang iril ru na a itur hle ani ti aria asha thiam vek che biak du lo nan mangmi su in chir tuk palang mate po chuan min ngai tu takin alo ti ve siam siama kana te chu ka zia to lutuk ma se engma ti chak na ka nei lo keima hian kim lo na riau ka nei tlatani Samuel chu ka za lutuk eng tin pon min ti se engma ka sei ve lovang ka dik lo hul hul ti ka ria kan thian ho chuan kan ri chel chu la pathum chi ka nom nain in chung churi na khatani ber mai ka chung te bula roi the turangin kein soi vek to heta kan lo tlang le sia ka ri la tram to lutuk engamo ei turin nei mielem phone khal niep niep pa zul boi na ti chuan engma kalai bik lo thu le spicy om thu shilin in noilama kanin zui thadia dia hloma ka chet pe lo wangin an ma ni rem hriat na mangin an cheve zung zunga an chelai chu lo en mol top chet than lo na chet chu eng anganula senior tan po har sa hle ta ve ang pasal la nei tur kaniya ka hupur zong ta kani do ka na zul boy phone da chu aron ri rang ranga entum po nilovin kamit sir zuka phone screen na ming lo lang chu ka zuk muwa ka le hoi rang kher le ngal zul boy chuan rang lutukin phone chu lo ban ngal thuaya amet top ngal mak bok eng ang pon la son ma se ka mu tur ang chu ka mu vek to Samuel anen po ls spot zo kha chuan kan hlim hle ani kha tu na kan om dan ve thung hi chu in ngai zong in then lung leng te po kan ang ma zokin ka ria tunge ni a inin bengun hle ani mo tia zo ka du ma se ka zo kher ngai lewin soi hun ka ngak soi chu tum lo mel hle mai athil ti lai chun zom mol mola chuti lai na phone bok chu lo rile thin chang ta che poimo thei ka ti ta ka chuan a chang ve chau nikum tunang huna kha chuan kan pali in khua kan fang thin kha ania tuna chuan ka lung len kai tho le mai mai do na ka hria ta wangin len chu po ka pe meu lo Samuel a local don ati awang chuan ka meng kok mai tuna ka mel nen hi chuan ma chon ka zuam lo che satlia po ka ni lo che hlom hlang hlak ang kha ka ni alo chu na rei to em ka ti la chuan alo thleng trep to ang ati boxi karil ru te te chuan mai phi ka du tak zet lo om lok ru o ti le mai phi tur rum pan ka rual ngal ka chung ten chemuang min ti thin ve nen tu na ka chetlai min mungat se zong
izamarang hle mai min ti ve chiang ngotang kong ka kikri ka hriat chuan ka cherang sau sau make up kein hnoi lova ka thom hnuak te chuan min ti bor chhor lutuk tiang te chuan eng tin nge bialpa te hma kein lan ngam te lulang ni in hnuai ka chuk le meu chuan lo thu fel at to toite in ka nuya min ran nui let ve sak engi an zela I thamo aron ti khawa chan na pek chu har salam hret chuta ka bial pahlui wangin ka tur em ani sia chan na pek po za thlak zok amita poin ngam lo chuan ka kun ngara ka thato lutuk ka ti zoi sapa min bachun zom to lo se ka tiril rau rau in thlashong du su ka hrethiam vek che engkim ka hrevek ka hmangai chea inat ka du hleinem idam le nge yang ka tinangai lewang che fiakel kola ron ti chuan ka thina phurang to hle tu emo theing hil turin tu emo pek kani ka hlim don nge ti po ka hrelo min tinanon fo tu hi ka theing hil theingu tangemo zolboi le matei chuan ei tur vel lo kengin min lo fina ka thian te anom ve ti po ka lo thre chang to lek lo chuni in karil ru hi azim tul tula ka ngai tu na te hi toy tuk mai Samuel ril ru dik tak ka hriat hian ka bial pa ni hi kein chhir lo tul tul min hmangai angin hmangai ve thei kher lo ma ila hmangai let ve chu ka tum ru viau tho ka khohar lungleng min hnem turin an local ve emo ka tia thilan ei zo te te a min ho san vek poi ka ti viau rualin ma nia hun nei tam tlu ka du le chak ka nei bik chuang lo zantir te a ka mu ngal mai tur chu ka u in min ko wang chuan in hnoi lam ka pan thla a thupoi mo tak soi tur ne ni nge yang le an ngoi dak hluma ka chung te ma ni se jam om du hle boite hlima khai lo du viau thina ni point theing hil to la tha ka ti riau mai mi inan lo hriang ti po hla om lo male ka pa bul lo tran dan te top chule min ti dang le la lom chu tianga ti vaka ngai lo ama pon then turin hrila adu lowa buma tok bok tuna phei chuan a ming them te po lam ri le to tur ani lo ti tu chu ka u ani ka u khang lo ka ti kanu le pa ma vin deuh hlaramin tong khum voi khatna ni bok chuta thin rim deuh bok hian shero keima nia thu tha zong zong itan tin kan hril thin chea izom du lo le I theingang lo chuan I thu vek ani to mai iom angin kan en liam tong che min ti khur khura kanu ron in rol vatin boi chutiang nen tingai lo ati dek deka lutran ve si asu enta che asul pha vek khi baklar chuan ati zom le nga zat sei ve tu reng ka shelo han changela min chang zo zo su ati le loi si ngoi ka chu la in thu tha shil la hian ngoi ang muka min ti le boxi omdan tur thiam har ka u choma hriat tok le tur hian phuna engwanga ka chungalung oilo ta viau nge ni chi po ka sheder lo ngoi to ro keiman ka lo hril fi ange boite mi ten tu nei chan chin hi iu bula po zep nei hau lovinan soi bor bor maya iu zaklu tukin ti hian chung ko bula asoya ngai lo lama ngai lo la ibial pahluya niya tur su kan ti lo che mi singa chuan tilang lo la kan du hle mai dam thluam hian ka pa chuan a lo tia tu ma tong tumpo kan om lo kanin chung bo ruak chu tu ai na sang lam hretani ka thluakin zo le don tlat lo ka hriat awang chuan mut karil ruk ta dewa pa in thu sei ka hrengang ti in muturin in chung lampanin ka chho sana ka kal hnuah chuan ka u chungoi ve mai to don emo ka tia rilunat mel zat hian ka pa te chu an khum bor bor vakalawa chan mai ka du rum kain sum ram ta zok mi inan soyan tia engwang ka chanchin hi soipi em nge mon ni chi le tu poima ka soi ka hrelowa tu ma hian ka poyan soi hek lo kan tluk lo te hian ni kan soi thin tia kanu min hril kha dik ka tiriau dar sari le chan ve pel o rang tia kamuwa
Uhlima thi trăng khan mut mu ka tua tha thei lo kha katlei var ti ti thina ka chau de nge ka lo mu hil nga la ni nge yang ka har le chuan zan lai lo ni der to light chu onin ka tho chuaka min ngai dam ro o tun ba khi chu ka mule to lo wang che ka thin lunga ero I thi thei ngai don chuang lo ti chuakin kan thalak frame nal zet mai kan siam tir chu ka en ngoya ka tra chuak le trun to achang hi chuan kan chung te kan thian te boral ta te hi an ladam turang ten ka ngai le thin oi har sa ka tia ngai ani hi har ve bok e matin ni kamit tui tling pam chumin ruk sakse duat takin min fop le vong se ka ti ka di tel loin kho har takin kan khovel zau lu tuka hian ka chak lo fam si lo hian ka thi ani hei nge hian hi dam lai thlan thim tian sei thin chu Samuel ka ngai tu chuak zoka min mai em tu ani ya be se na ka siam sak te te ya kalsan le la ka tan thil nu mani bok si lo mangai lo kianga ka hun tam tak mangral tu ra ka ngai tu zong ringot po hian ka ha lu thin in ngai zon na konga hi chuan ril runa takin an in siam fo mi ti lo dan la ani hek lo ma se ril runa taka siam tu ni ka du thak lo kalu ton to khania ka chunga ma thleng to a mi faduat lai chunga thleng tur chuan ka du ngai lo kanu chuan mi chetan chuan mangai tu tlukan om lo ti in min hril fowa kan mangai ve miu lo chuan eng tin nge kan hlim theyang nge ka ma ka lo sial ma zok Samuel a hian a derin min mangai lo atak nge ni ti khre chiang hle hei wang po hian ril ru ti nat sak ka du lo karil rulak pen na ni tin zan thin kanin bia a min ngai sak em renga kei ve thung chuan biak na chang po kalo shelo le pek thina ani mi pafing tak chuan min lo bele nge zel school kaltran nan ni khat chin min dang to ka phur vak lo na in ka kal ngei chuangai ta tho nile nga ina tom tlut thin na chuan than om dora kal chu po ka pe meu lo in khung deuh top hinuam ka telak lo ina tom rengot zel su I chut vek mayang kanu hian ati thina thu thatak tak himin fa na sa thin zomero om chuang lo fanu thatak chu kani lo ve chiang ani zan khat chi karil rukom theina hun ka nei ta ti in katlei rol chho vela kanun dan te kangai tu rawa min star tu te hlawa ka birulai ka mitthla chiam lai chuan ka lukham noi ka phone da alo rive chia hello min chang tu an om lo phone screen a chuan Samuel ati alang kal tho si mak ti deuh chuan ka en non le a ama nge ani hello atop nan ka ti le a min la chang thei chuang lo atopa chuan mei che pakhat hian min lo chang ta a tungai ni khongai phone nei tu kha kan tia ka zo na chungai pui mo lo zetina da mak tu tak chuni yang mo ka phone chu ka mel ngota enge omzian yang le ti ka ngai tu mek lai chuan khol non le ro ka ngai tu na pakhat jok chuan alo ti ve boka ngai tu buai du loin ka khol ngal mi min lo chan mai karin te lul nen aring kui thak ka hril hai der mai voi som chuang ka khol nu po chuan ala chang thei chuang lo zan rei dul tula ani la re tel thung enge mati zong takin kalunga leng reu bok thlade en tur chuan bathar ka pan thuai bok van borok thiang nom zet chuan kanun hluia hlim om ber le alung chia thlak lai ber nen lamin ngai zual tira khang huna khan let le mai te ka chak chuti rualin kum hluina liam pui to si kum thar hian ka tan hun tha le hlim om her chu pui se tin du thu te ka sam vel chiam tu na ka om dan ka ngai tu chian chuan ka a tai mo ka in ti zok Samuel hi chang chuan ka du viau in ka hria a chang in ka mai masa zok kha ka du fe ang mai ten ka om le ang loya min hre chiang tu tan lo chuan ka mi zia hi hria thiam har ve fu ang zan lai dar som pani arik po chuan mut zai ka rel theilo tu ngai si lo hian ka lunga leng a chang chuan han tra vak te ka chak a chan o mang tur po ka hre chuang lo
Samuel ala are mak mai sia engwanga mei che na ron khol nge ni abuaya min behman lo ni poinama ngein engki malo soi ve kha karing ania dik tak chuan ka ngei min lo khol lo se chuan poi ka ti hran lo tur ania ngai dan dik lo tak tak min nei tir vek khuma letin kamu hlom topa kamu ta chhuat thei tak si lawa chuan eislal muan ki mi hla ka hmangai che sin ti hlange mai chu hlima thla nan ka ngai thla a ama thla chu soi lo ka thin lunga lo thar vong jok mit tui nen kan thla liam ta boka hriat chu chang chu nei don ma ila karil ru zong ka pek na tur ani to lo ti chu ka shakar thung kain let seka kain le na lama ka taksa ta chu na thum to ka hoi kol vela khuwa var ti der mai zantam ka tlai vara chuti chungpo chuan kamuta chuake ka tingai manglo ti theyang mi mak tak chu ka ni ve chiang alom karum kong kharan lo soi dot ta ka chuan ka har chiang hle jing khowar don lama ka lo ching ve ramani kha kalu chu arit luk mai moite lo chuk wat ro skulin tlai mai anga sin man moro ka u me lo auta ka chuan ranglu tukin ka tho ngal wat nidanga chuan jing khowar tran tir dona dor nga ki na kal dai to thina in khata cheng du ne ti lo chuan kanin mukha thei hle engwanga la chuak lo nge ni po ka hrenek lo kan kumain thlau deuh wang hian ka thuruk po ka hril ngam ve ngai lo ani ro chu ka bula hian in bun ruak mai zel ka chung te mel hlim sar mai ka ma chhon chu ka ham hai letling jok ka u nidanga chuan tu nang huna hian dorai thu wang to thin sia ka sei zo man tro ka ni voin hi eng ni ngei hrem ka u chuan alo tia ai shelo ti te main ka chang amit meng chu thin rim wangin a dur khup main ka hria biak chak lo zet chuan a kal taw muk engtin nge hriat lo thei yu birthday ni asin nang po thei ngil ngai mi lo chekha kanu po chuan min hausi mol mola ngai tu tur ka nga lutuk na lama ka u birthday ka lo hre to mi lo chu ka in thiam lo lutuk u ka hre to asin ka vanui tlon vel chiama ai nga ma thok khau lo nia nula senior ve to si an ti taw bur ngai lo ileng tar mai tur sin baka ibial pa mui por deuh khana du to lo mai ang che kan ti khawa aron nui huk mai amma ka chuan nula senior ti le mui pora ti hia ho theilu tuka kanu le pa hne na azul ko ve zia thin ni dang zong ain tuk thuan ei chuan nuam zek mai Sunday ti lawa hi chuan chung ko kimin kan ei vak ngai lo kan kim the tho boka du ai tam e ol school kal tur kan ya wangin in siam turin ka chho ngal dai classic boru kan ya wangin a vot su ka sweater la chokin ka hamol mola kumin chu i kum that kum ni se ka ti keima choina makom ka tia rin lo lu tu ka lo tong thut chu ka phudor thei chuta ka u chuan mani ka chu ka thin rim thuta kaushan upa mewini chanchina soi kha kalai lo na dewa i u ka ni angin min holo ti po ka hria ka hmangai wang cha ngai ro o in thiam lo deuh chuan ron ti supa enga ma ka ngai lo ti hria se ka ron ang du hau lawang mi chanchin kan soidon chuan ma ni in en masak thin tur hiania an nuna an ton zat ve po kan la tong lo thei hring nuna hian kal tluan viau chang te po om fo thin mitin hi in ang tura duan kan ni lo kan har sat na to te kan in thathiam jok turani atia athu soi chu lo tui ni ve ka chak lutuk ma se top dan tur hrele don si lova ngoi mai fin thak zokin ka hria kum khat don school kan kal ve to a chuta ka bial pa kan ti charani boka engwangin nge phone ka ken ngam lo te lulang ti inan phal lo chu ka keng lui ve sak thoveng fran chuan ka thian te ka khol ham hama anni point an lo keng ve chu ni in thurul kan angjok ma in ka hria sar samuela lo thlen chuan pa ngai takin min lo bia a mela danglam na pakhat ma om lo arwalin kan kal le dial don ani mel
nizana i number atangin call ka donga mei chien min lo bia a tunge kha mei chia kha ti in kalazot khopang rem changa umle tura ngai to pang ahmalam ka sit ni thin ka thuin thla hrung zo vek abula thuturin min mit mei ru zau thin haidar luin ka kutte chu ka khalvel tamai mai ka thian te pani po omveng angma se ka zakri tret bik lo lung oilo na ka nei ti a thiam nge min mel le zau thin kan in le kan school kong chu hla ka ti veber trumani hialang nidanga te chuan kan thleng ma ka ti em thina voin zat zong ning nap khopin ka chuang don ani mel kum thar le nun dan thar ti te chu dot lo kan ti char te po anin siam tha chuang der lo nikhata class voi khat kan lave sham sham chu po roll call tur chawla ni zui that chiat lama chhun tur thatak tak kan lo nei reng ani don hi class la talem lo kan omreng ta ka chuan a thenan hoa a thenan lo rui thekol vela kan ni nei nuai ni bermai country na ei tur lam tura ka kal chu samuelan min lo mu in min lo zui ve ngal ani maya student te mu min lo zui chu ka du vak lem lo na in min zui ta tho mai country noya chuan min chuk thlak puya atong char chara ke kongoi lo thung ngatinge izia wadang ta ve ati po chon ka chang lo lung oi lo na inem ni ka chang lo ang ka ti zeta ka lung oi lo na ka soi lo chuan a hredon si lova ka tiril ruwa ka chang ve ta ram ni zana mei chia min lo khol tu khatunge pe hel lo deu in ka zot ngal thor mai amit meng buai deu na ka tang chuan thupa nei ti po ka sarang hle ke chu ka ni lo phota ka kreng sia tungai lo kholang che o ti inain ngai tu vung vunga do ta soi ni a hriat na ka nei ngal tlat bok mi a ka ni lova rui lo hai lo tan chuan min lo khol tu kha ka chiang lu tuk tlat zep nei lovin min hril tlang lo lo se chuan ka tan thin rim na tur om top si lo dot soi mang hi ka hotak zet abikin mi pangat thei chu hotak kani ka khol box si lo cha amak ngot mai atile ringota kalung oi na khopa sei ho lo in ngai zong te kara zep nei tur ani ngai lo tu po lo ni se thudik sei chu har view em ni katile ngat ano pangjok ma ni la ka za em big na tur ka shatop lo mai zep ka nei lo ni zan kha ka thian nu nau birthday nia min soma ka kal ve mai abak engma lo baka ka phone chuka tlatalom tu manan khoi lo atia kon feel tu ka sei thei te chu mak ka ti zok ka thinarim em awangin du angpon ka tong chuak thei lo keima le keima po kain hol hur mai tunge I phone manga min lo khol tu chui hriat thei lo chuan kan thu khel lai chu kan du tok thei to mayang tiro mai jang thal ha chuan ka tia kami zia adanga ti nge makti mel tak chuan min en rana za nekin kangam patasot mai ingai angkhayang ma lo ania lunglawa la du reng reng su tunge ka phone rukin lo khoi ti a hriat vek ka phone an de rualin rukin camera ai non sa veka an thla lo la man zela lom local te I check dun nge te ang manin ring tok taka ti chuan ka rin hlel na khadik lo shram se ka ti hle asoi ang ngei chuan a phone khoi tu chu kan zonga ka rin lo deuh mel ka hmu chumak ka ti em awangin ka mit mua pawng zok zokin ka hria ani pon makati ve hle aniang a phone chu hum nget sawa kan veng nu le fel ve tak mai mela ni se rual puite khum tu anung changa moi em awanga mi chap char kut lo ni hial to lu zo ve vo tak ti an soi thin ulu te lo ni renga engtin nge ni ang mi fel lu tuk chuan a rukin mi phone a lo khui sak theyang samuel a chu ma hria tok lek hian a phun nia ka hritlan de uwang nge ka hre thei te ro le ngal chu nu mai chule engtin nge omngam zok le ka hau lo nga athil ti poi zero chiang kel kolin ka hrilang ati deuh muk soi ve tur ka hrelo makka tin oi har sa kala ti fan chuti rualina ni ngei mai boxi ril ru buai le tanoi mai engtin ma ti ngai lo
tikhan kan panin thudik kan hreto a atok mai lom ni kalotia hause chuang takin kanin kar thuam boy hril se ka tilutuk ma se misul ber ang mai ala nero ka du bik der silo ka thian ania ka ngam lo na chan tur ka hrelo baka mi phone khoi te chu thil dik po ni nga lo chuan atile mak atong kam chuak tina chuan thin rim ve hle ti ka thiam ngal chuti rualin karin hlel na kha chople chilin re ngal duak ni chin mai kha chuan karil tram viau khan ka hria a tuna lema kianga ko oma ka thin rim em bang le thudik ka hria ta ka chuan karil tram na zong zong te kha voile khata ala kiang ve kani ta ve ang ka thian telam ka ngai tu chuan min hodon ti ka hrerukar in soifi angai le tur chu ka hupur thiam thu sei ka pe lo ang bokin thil ni na po ni se ka ngoi bo pui mai thin engtin ma ti so ka tila sham kalmai tumin ka pen po ka kal lo mai la tin min po din rual ngal ka ma a din chang hi chuan ka jam selek lek thin mai na wanga ni empty la ka hreder mai si lo ni se ka ti ma se he ma se hi ani ka soifi thiam lo tak chuni thupoi mo taka seido ne mokatia a moeliak zewa be se nei ti achiang hle ka thian ten min ngak ringania min haw na sangotang ka ti po chuan min thla tu mai bik lo engang pon tang ve sate maila tha kanin nga hlei lutuk ikal dai the niom to nang he I mui hi zantin kalo dream thina ka mui chu kut chung tangina thai thlare re ya alo ti photo mani se kalai ru tak zet chachang mi alo chuan kan ding ren ro na chans kan nei le masak ber na ni ti hrema ila kan om na hian zir tlat si lova ka phur vak lem lo kan school kan trin noi hi kan trin ngak tu te hian an lu mai zela an om tam lem lo wang hian zir lai tam tak chuan chans nei nan an mangtlang pui ka ngoi tak vungvunga chuan mi an lo kal hilawem ni aron ti khau mai le karil ruwa om hi hre the ni che kang maktilu tuk chuan ka en vungvunga amit kawaron san ak thung apalian in a fresh box si chu kalo lai le em ringota lo kun hiamin ka moya dim te chuan na lo fop tek de ka keima a hupur nom zong zong hawai le khata akiang vek theinia chutia reingil min fo nu chuan ma ai zongina uar to a keipon ka thiam dan to kin kalo chang le rang hle ama ang bokin ka thlu ka film lo tial tiala engdang ma ka ngai tu na aleng to meu lo ril tram lai in fo hian ril tram re du emoni don ni ka ril tram na zong zong te chu chople chilina re ngal vek thocham lo chaw kan in fo nu chuan alunga oi deuh nge ka moi nul thuakin anui suka atop mai do ne motia bulalo tran thale te te a info hi chu lo nuam dang dai ve e mani le khazir chi ril ru adar o I fel chuan ka zak don lu tukania mei chelama minrin hlel na nei lo la ka du bok ke chui mi palo ton to teang ka ni hau lawang nangma hian kalung oi na khop ka mu to a chu chu atok kamita eni na ron ti chang faka min shil ni lovin thu min pe ang zok ma in ka hria kata na thalo tur ni lo boka zom ngei po ka tum bok ka kal photang ka thian ten ril tram to lu tukang nuam lo ti tak chung chuan ka tia min thathiam takin min kal tira he mi palaka karil ru hi keima ngei po hian ka thathiam to bik top lo mai Luna Ilena bung som pakhatna ziek tu lalnun moi manun tei mi tam tak chuan mi padang ril ru vei reng chunga ngai zong nei ang hialin min soi karing then khat lain ril ru nget lo min ti to kanom le nge yang an soi hi adik na chen po om thei mai masaber chu thei ngil thian ni ngai lo reng ani chaule rice ka ken lai chu rit lo ma se ka bor em bang chuan ka thlau teu kher mai min su tu la kha kal tlang nul nul le ngal nung lama tang chuan rum lu tukin ka mela chu bak ti thei om hek lo le
class ka lu chi chu ka thian te pani la chuan min lo mel no lo na samai eng ngei ti a ril tramin kan thiman lo cholom an ang ton to na kei ngoi rengin ka email mil thung inin mu ni chiang mai I thian te ai ngai poi mo tlat I du thlang ro thu tak zeta ma te na ti meu chuan ka ei lai ka top mak in ngai tu boi levin nang ni le ani chu man ni lo ka ton ania nang ni chu man ta to ka thian rin om em te nia kanuna hiang ka chung ku ti lawa chuan ka thian te ka da chung nung ber cheu or deu ka ti chuan athra khati tur reng khani ani khangai tha ro kan ti lo cha I thian te ai ni ngai van bik tur ani lo kan ti na mai chaw ania zual boi po chuan lo ti ve siam siama ka du thlan na hi an lom nan mai soi ka ni lo karil ru tak tak a soi ka ni enteu ulu te khan ni zana samuel phone khoin min lo khola amak ka ti tak tak ani thil dangan soile ma chuan ka tong khal zung zunga anni po chuan makan ti ve mel hle engtin nge midang phone an phalna lalwa khoi ngam jok le samuel a chuan engtin nge hriat te renga ma te chuan chek tlak tlakin ron tia thil om zia ka soi chuan an ngai ne pha vekin ka hreto mi fel ko shana in mang tak mina zongin an el phak lo kan chung en kotlang en fakron luai te chanchin thalo lam kan hriat to chuan kan chung en na te kha vuak thin om fo thin reng ani ke chu ka mu niam na rei to lutuk ka sam ka permanene atia midang bula chuan ka pian pui sam ngil sa ni hi ati le dai thin in chung fel fai lo ma ni mai fai vuk ringo thi mei chati turani lo tin chapchar kut mi san thlan khan sei ve a anina hian eng ma tingai top si lo anu vekin engkimati thin e rong bola polak tlak lo anti sup kha nula ve si dot se mangreu ze kania mi hla omani so nai chi thak lo den strong I ani so tia zur boin ur taka seita ka chuan mate nen chuan makkan ti ema wangin kan mit mu per chuak lo chau min mutu tan phei chuan thla mu te po kan an hial ka ring mi chanchina thala memo a chelam po ni se kan seito chuan kan rel ti na chuan ite meu mai rela po kan in ngai thleilo ka poitle ma zong alo sei ve wanga thung rul na le bi chian na kan neya ka ngai top kan thian zinga tu bere malo ti buai nom chuan min mertel ve lo ma se kan lo thin rim pui ve em a atur tu ber ain kan thin rim zok zia hi kan ni ve dan reng ani class a midang an om ve to lo ti po hre changlek lo chuan kan ti tui em hloma kan hriat meu chuan chokidar lo thleng fel der to tlema min kal nan lo chau mole kong tluan chuan kan ti bara trong na kanin chan meu lo kan thu pui thlan khan kan benga ver lak lo nge a hria chhana kan ti jok ni kan sei to phlei theilo kong cross kan ngai bok nen auto la school no pangban hun ti taka antam em zui kan pathuma in kai rel in kong kan ka na kong puilai tak kan kallai chuan kan dinglam le veilama an lo tlan ve tamai si ti ngai na ka hrelo lutuk chuan ban phar luain kong ka na auto khal tu te po chuan ding thuap mai chuta samuel an min la muzui zalu ta nar te po kan mulian roi mai zak eng ang mai la min lo hui zau ti kan pathum chuan kan chiang mai sia min kai phei dor mai ka thulu chi chuan nui suka haidarin thu tak zetin kalo om ve thung tuna takhi chuan khuk chema khuk ral dai tluka chak ka nei lo in thian ho bulakom hi chuan ka khile nge thin vitamin in pai tambik riau in bula ngot kom don atong chu ama sakbera chuan atia alanui suk zui kamai mit ching ringot to kanunga thu te nui kur po chu ka mulo der mak thei phei se chuan ka beng ka hup chot nge yang traffic police ni ain me ngotang nui pat chunga zual boina lo ti le lek phei chuan car hi ding se chuan arang in ka per chuak nol duang kan in bulmaya chuan kan chuk le dia mi te angin moi nai tak pon ka thla ve ngai lo zana ni se ka biak pe lo chuan lamin lekha ka zir ka ti le ngot zela mi pado thei tak chuan I ve chiang alom
thom nei mi alovin in chunga kaluta karin lo deuin alo re duak mai nidanga te chuan ko u birthday te chuan kan rilai lai zel thin kha ania an chome siam te chu liam le ngal gas off in kanu ta room lam ka pan ngal zat kong khar chu hon ngal mai ka tuma chung lama tangin alo in kal chuni in kanu le pa room hi soundproof ani wangin an tong engma ka hre thei lo beidong zet in ka room lam ka pan sana in thlak sok sok in hnuai lam bok ka pan le ngal enge om zia le min ti hlau thong zo vek tin ye ni chung chuan room kong khar chu ka beng le tot tota tu ma la chuan honan tum der lo in chung dunga chuan ka vei ton seka duat te adam lo ani ka ring deuh top bok rei ngia lan lo chu hun ka nga ka tu ma mu turan nom lo ka hril hai na ngai na reng reng ka hrelo eng tiom tur nge po ka hre thiam lo thil hre chuakin kanu ka khola a chang thei hau lo le ngal in kal lawan chu la ka ring hek lo ka phili ruai to mai kanu le parum chu ka vaki kle thin kanu hi thi chong in lo le trang te hian ni thei nge duat te zok po ti ten ka ngai tu chiama ven lam ain ipik na in min tuam to zok eng ma ngai tu lo le ril ru ha dam taka om veng veng ka chak tun hai hian kanu na thil mak deuh deuh a thleng fo ril ru ngai tu na phim taka man dan ka thiam meu lo minute tam tak ka vei ton chen to tia kanu te room kong khar aron in hong ve chia ka thodeu huai mai dot te nen chun engin ti a min ti hlau thong man lu tu ka lom ka ti ngal thuaya an ni la an thoven mel em le ngal iu kha um renga mo ka tia dot te hian ka dam lo le donin ka hria min tong trai sak ro atia ilu ho po kha ka sereng tieng tura ka ngai bik lova ati le ta ka chuan kei po ka thoveng ve ta huai mai ka u chu khoya tak omang mo amol the ni o ka ti bulbula dik tak chuan ka hlau thong e mani engama thil thlenga om karinga hun rei lo te liam ta khan ka ha lu lo thon na ka nei trau bok zan ri ei kan pe diam to a ka pa le ka u kan la ngak rana ka u tlai lama chuak kha lo le let mi lo ka pa chu nalak lo an nei wangin a tlai tur thu lo soilok tiama ka u ve thung chu vai tam ka khol pona in switch off lat kan nu fa thum chuan tv kan en hloma duat te chu no pang mai alani ya chung te an lo hot lai chang ngai tu na chang po ala hre ve lo tu na tan chuan no pang ni ve mai po ka chak iu em hi chu mak ngot mai biak thein om dal se kan ngai tu lu tuk lo deuh tur hiania fa te ngai tu tina em thin kanu chuan atia aril ru tur chu ka thiam pha ve a thian te na kal te hi ni mai lo mo kan khol chinange ka ti z9 ka be sei lo lutuk kanun hia fer lo ka ti buina pakhata kiang chia pakhat dang lo ombel le zel hi khara thiam te noi lo ka u thian te number ka nei ho chu ka zot veka anni pon an hriat bik lo thuin min changa koi vak lem lo an thian nu ania tu emo ber chuan an hriat ka ring tlatani ka pa lo ho chuan atlai te doi mai muang marin zan ri kan kila ka u om lo ti hriat chuan kanu nen chik lu tukin min zota om na chin kan hriat lo thu kan sei chuan a thinarim hmel hle mi chia mai ania tun lai a tul thana te in ruk bo na te hlur em hi zon wa tangai ni chu thinrim ha se chil rap chuan atia ka hlau thon em wangin cho po ka hi lei the meu to lo zan ri ei kham chuan kanu le pa po ka u zong turin an chuak ngala duat te nen chau in kan nga ka le khazir te po du viau ma ila ril ruwa alu theidon lo ti ka hriat wangin ka tum buai lo lo ti tur nei talo chu tv kan ena kamal chungamu in cartoon bok min en pui le a mu nom ti ve hek lo le ka phone ka signal mela samuelan ka lo leng don ati hlata wangin ka hnial lem lo baka duat te nen chau kan ni sia ka thla muang lo duat te ham bai bai chu ka lom ru kher mai alo thlen ma nge in muhil dai se ka ti tak zet anok sak ka ti hran lowa min ti chang che e mani
ka du thu sa mang nge in duat te chu mu hil ta nge ya nui ver verin ka duat te yu hi min van tilom kher em ka du thu sam ti puitling tu om chunilani ti in kanu tarum lama ka son ngal thuaya ka chuak le ngala kong khar lo ri ve chi phur fashion chuan ka va honga ka ma mi pamel thalu tuk lo ding ka mu chuan ka nui se ya ani pon min lo nui let ve sak mi fa te hian ngai zong an nei hian eng din nge anom bik le anin mu te hian enge an soi bi kang le ke ni ve chu kan in mu te hian soi tur em mi kan hre ve ngai lo kan om dan en mai hi chuan thian thatak kan ni du mel khongai chung te hin om veka ati chuan soi tur ka hai cham lek lek ka u om na chin an hrelowan zong ti teila engangin nge min ngayang kan chung ko min mu dan dang dai thei hialang poimo an chuaka ka ti taringot aoi ani nge yang abu zewa thil dang soile main thingpui ka balumange ka ti ta zaya thakar ka in thi viau mai thingpui san hang ne na ka let le chuan ka u thian nu ma siami po alo thuwang to mai thil dang ka ngai tu dai wangin alo lu lai ka hrelo ni nge yang le uma siami chu ilo lu lai ka lo shemi alo ti le azona tebula chuan thingpui ka da ngal thuaya thingpui in man po ka ni lo ka lo kal chan tak chu a chol le deta yu te chungchang sei turin ania in thla hrun mel taka ti chuan ka ring ka fan ngal zok samuela omlaya sei tur chu ka zak ve deuh ani po ngoi da ka angai tu zui ni nge yang chuta voin tlai khan an in hruaya inu le paten an ho hlo em awangin keima min hrila ama ai ma in thla hrun mel to hle tlaya khan ka zot reng sia thadewa soi ve mai turania ka ngei ru tak zet sei tur ka hai cham der mai u nei reng chungin kan cheng ho thei to don lo pasal nei su ka tingai lo nei man mo lo turin ka du ani baka biakin hong nge in nei thei se ka ti bok in ruk top ai chuan aro puida na dang dai ka kal le ngal mayang min lo biak tak le an chan chin ka lo hril don chania ti le thorul ngal pon thleng chuan ka va thla ve bok samuel nen kan pani chau chuan kan om le to a soi tur awang ta phar mai in nei tu nu jok ma ni la soi tur ka pai tam bik lo ani la chuti bok no seng pa chuan kanu le pa te ka khola college feng lama dai an lo jong chuni in ka thu hriat ka hril chuan arang laman lo ho tur thu soin kanin biak na kan ti top suya samuel nen chuan engama soin kan ti ve luama rel ru buailai taka ka kianga om hinuam ka tin ka thol hok mai ka bula lo thu phein kanin ngeng riala apang tilum te chu ka ha dam pui song song thei min ku hlunin lungchim zetin min fop vong vonga angai te bokin kan tho rang dun ham ham hle mi pania in sum thei chin le in thunun da na thiam ti khra chiang hle ani hi chumi padang ang mai mai ni hau lo bok ni tin mai hian ka ngai zul rin che zantin he muinal thiap mai hi ka feel veng veng sel tinge ka ngai em reng che aron ti thum du ta athu soi chuan ka chung ril lam dai fan to ke ngei po hian ka thalhel em reng ani ikianga om hi ka van kham lo thin tak atlai to sia ka ho to mayang naktu ka min lo ngak la o ati chuan ka nur ngal roi thei kanu le pa te lo ho to se chuan a sia deuh tur pon thleng chuan ka va thla a min kal sana hre mel hle bok ta thlen rualin ka lo be nga lang che ati le ta ka chuan ngai ngam deuh chuan kanin mang tha a akal liam tur te chu mu nom ti takin ka thlir vong vong kanu le pan lo thlen chuan an thin rim hle i u mai chumin ti hril hai der lom le a birthday cake te ka order sak ve em a min thung rul dan chuain za lo thlak hle mai biakin hongin pasal ka nei don de te khati ve khang lang le ngala soilo top jok se thatur kapa chuan ati khura soilo poni se thin rim zia chu mela alang ngal vek thei thiana in sum thin te thin rim line an tong du ngai lo
tiang kan ni to ta sa in nei vat se ni mai kanui na lo ti zom ve ngal zat an ril ru tur don phakher lo ma ila an fanu wang hian an zak hle don ti ila ka hai bik lo ril ru chu nuam zan lo ka pa thin rim ang lak lak chu ka ngai thla chun zom du to lo ka ngai thla ve kurani chuan keima a truan le dai palang ti in ka room lama ka chho san dai ka phone ka check zuaya Samuel a message lo tlar dul mai ka thleng chi e nang mai na mi la om ti te ni nuaya reply don la in online to si lo poilo chang lo to pang message sin reng sia reply lo ho hi ka huat zong ta kan ni thina tun mai khan ka huat zong ang ngei chuan ka om le loi si in thla rung deuh chuan ka reply le ta nge min chan mai lo wang chuan status ka view khwal vela ka u thian nu u zo te status chuan ka mital ngal zak mai uluk takin ka check vela Samuel ang ka tireu boxi zan ina in cheidan nen chuan in ang fai vek min bum ka ring lo ama hian ka rin na ngat top turin min tia ka ring reng bok ma se a caption kher kha chu ka pai dai thei bik lo i mangai bernen hlim taka in om dun mu chuan nuam hle mai thinlung takin kalom pui che hlim rengang cheu ti hiani keinen mangai bia thu kanin hlan mol lain midang chuta thian nu nia lo chhal ne na in ngai zong tur chuan adik thei si lo nge do thu mai po khra thiam chi lo ka u wangin ka mu hil thei lo chu ka in let seka ka taksa te chu kham ur to Samuel awang po in ka mu hil thei chuang lo mei chia zok in ava biak masak hi ka du ngai lova tloma ka latlat thin engei tia imuto em engma ngai tu chiang hlei lo chuan ka va thon ve roya ala chang thei lo zui be dong ngoi minute tin chuan ka phone ka bi seka a message mu tur renga om lo ka thin rim in zoom zo lo chuan min chang vat ro sin vat ro kaningania tin ka va thon le thin min la chang thak lo nia zana rei tula ka har tel boxi ka message ka sin tal se chuan tui takin ka mu ve thei tur anila are vung boxi kanin kara hian mangai na om lo ni te po ka ring tarum ke ngei po hian ka mangai em ti ka chiang chuang lo indu na le mangai na hi hran hlaka ka ngaya indu na hi chu du satlia mai chau vei zui chuang lo ang hiani mangai na hi chu ai le tam takina thuk jok fo thuziak mi tam tak te panan soi fia zo lo ma se kanin nga na bible hian chiang takina lo soi ve thung mangai nei na do theya ngila nei bok thin mangai nei na it sik lova mangai nei in fak lova a uang lova a chemoi lo lova mani ma sial lova a thin urdu lova sual lamangai tu lova fello na alom lova thuta ke ro chualom pui thina engki matur shama engki maringa engki mabeseya engki matur chuak thin tin kan bible hian alo soi fia chiang hle ani kanun ka en le thian zir tur ka nga sia ka chuak thin mangai na hi pathian laka tanga chuak ani ya aro pui bok ma se manin chung le khat u nau te po mangai hle thelo hian mi sang hlak mai kan ngai zong te kan mangai thero hi chu dik chi chuan ka shelawani ni tin school kalin kanin mungun hle a achang chuan kanin lama alo leng lut ve fo chutiang reng chuan hun le ni kan mangrala thakhat ka man to zonga rei lo beralani kanin exam zo chu kanin la free ve a ka u te po kar le mai hian dan ni nein anin nei dona kan hlim rualin kan lungai ani chung ku ami tangkai berle nu le paum lo pa nu le pa chan chang thei ani ya anau te himin hawin min shok dot thin ma se min mai lo ngai chuang lo ka tan thei chuan hlu le zual ka mei che pui ani ya ke zir lai ve mai kani bok nen a thei anga min ol thina ka tan chuan lung hlu tha chi ai poin hlu jok Samuel alu leng khat ta hle mai nang ni hi inin thenem ni kanu zo na chu tul ka tilo
nula dang ne na sei zo man ni khan kala na viau ni kha min ring top mai ro kanin kara engma lo mi thu soi mai oi rual ni lo atile top zela karinga chuti rual min lat san le angloi si chu khol ri mai chua chirwatin ngom lu ve kan nu na mi pama saberani lo wang hian ka du na ne phran chuang lo ma se min biak lo hi chuan ngoi ka chu ve top zel ka ngoi tak renga chuan ka nu chuan hlute ne nan sei zom fo maya ngai zong ani chuan mei chedang chu hlat ngam tura ka lo ngai maya mi parin tla ka ni ka ti rual khan ril ru po thak ve thei tho atita a kan nu mai chu ka u ten an hriat lo tur tha than hriat pha vek ngoi turin ka signala ka nu la chuan a hrathiam der si lo ka u le thian te hlata chuan ka kalson nul utlu teite nen anin kom ho veka an bulan thian nu chungchang sei po chu thil moi vani su ka u te nei ni nai te lutuk chuan min ti ha zo vek in lam ti fai le eng moti ngai tam si kan ku ta ol man thlot lo kan mong phei chu kan hung thave man lo karu ma kalo thut line kanu chulo lu tin eng moti tura ron soi mela asoi zo ma chuan ni nom mei chiani ka pe to lo ma ni na ompui chan kan changa pasal kan neanga ompui na bok kan tran leanga mi pa kalo piang velo hi poi ngot mai ka ti vin hlara dik tak chuan kein thiam bik chuang lo kamu thia boi le to kein sum zo thin lo mei chiani te chuan heng hilom kan chan kei po kanu le pa te kiang ko om chuan fanurang ka chak kani ve a pasal ka nei nu chuan kan in dan ma chu chia hlo kani ve tho alom aron ti te lei chuan ka thin rim na ti zual to tinge kalo pian vele piang lo loi la thamai tur kan kho vel hian in om to ngot mai dam poi ka thalel to hlol lo ka ti le chuan ka hnunga ring ngal thlop a lutuk mai chu tiang sei to reng su ati chum muka keila ka mui ka veng seng lo enga tinge ka u thian te om line uhlu te chung chang ilu sei to reng su ka dik na po ni se an thian nu laman tran lo ring reng em ni ka ti le mak ka thin rim in sum zo lo hi a hnuwa chuan hreom ka ti le thin apoi tur zong in ka sei lo kha baka mi nan sei na sa ve reng alom i hre ve lo em ni ati ta hlei chuan ka tra ti chuak trun to an sei ka hriat wanga thin rim alung oi lo ka ni ti hriat thiam ve mai ka ring khania karil ru hi tu ma hian an chiar thiam thei don lo ani hi min ring top ro nang lo du le mangai dang ka nei ngai lowang atia rin turani em ti po khra thiam te noi lo midang in an sei dana te chuan khamizan khan midang ta ni dai to ka ti chuai rai iril ru tur chu ka thiam lutuk ani ang mi pa chuan bum du cha ka ring hau lo mai baka amai thu chapo ka bula zep nei mi alo na sei veka iril ru ti ha du reng su ti chu ka nu min nem na mai ma ni se kalung oi lo na te chuare tul mai mangai na hi chuan in rin ton na omanga ya nu pain kara po hian in rin ton na om lo chuan rian dai ngai lo iu po aru kin ka cha mola eng tak ang mo asei zo rual deuh tho chuan ka u ten an lo ko ve chia man mo deuh chuan min kal sana kanu sei hi dik ngei se ka ti keima main lo pai tarengila ril rudik lo ka puwatang kanu ang nu thalutuk mai in bun ru na tur ka nei hi voi tam tak pathian ne na lom thu sei tur chu kani chiang hle ka u te nei ni po kar lawa kan thleng ve ta der mai samuel ta chung ko po bik taka kan som wangin an local ve boka biakina in vuan turan ni lo wangin hol lam kan pan sang hloma ka u tan chuan hlim na ni ber turani ya ki po chtiang hun thleng ve tur chuan kum tam nga ngai to bik lo college ka chua san rualin in nei kan tuma kumina class 12 ka zo ve theite ni chuan kum thum chi nga kalangai ti na karin aida in mi an tama kanu chung telam hi silong laman om hloma wangin local du viau ma se kanu te chi a local thea
kapi le pu te pon in lama in nei thalak vel an lo chang ve thung kapa chung te lam chu an thanem biau thung kan ina anin nga hloma wangin kan rilai lai thin mi pui zinoi noi kara chuan kein zep phei ve sela in nei thalak kan zo noin thing pui le a me an sem hloma mi kan tambok nen duang pon ka kal tha thei lo ni dang zong ain kein kam sanga ka ke tang te pot liek thei don in ka hria ka thian te pani tereu te chu mon har ve viau mai kein rin main tuimo hian a thing pui ken lai min lei boka asa ve bok nen karak thot ka thom hrin tu emo chuan local hloma ka kor ful hak lai malam chu arang nuai mai zalua ta ka hoi chuak ngam der lo min lei tu po chu ka heta chuang lo ngai dam po min dil box si lo chu ka mut a buai le vek to min lei tu ai ma chuan ka thian te pani chunga ka thin rim to jok an kal na tur sei lo in min kal san daya ka zon na lama tiang hi ka tong ta boka chu mai po ni lovin samuel le uhlu te in din chil ka mule zet chuan min tina veng mai ka u in pasala neya ka hlim turani ti po ka hria ma se ka thil mu wang chuan ka ruma ka in khung chot ruai po the ve taloin puanin ka in khu hlun renga tra vak ka cha ka tap thei bok si lo ka thina hian min no tu lian taka oma chu chuare ani lo chuan thok pa ngai pon ka to tha thei to lo thin rim wanga mu ka ni wange ka mu hil thei chuang lo ka rum kong kharan soi dot po ka thereng ka haider lui ve trang zol boi le ma tei o ka hriat po chuan ka hon sak du chuang lo an ma ni wangin thom na hu hluamin ka ho ngai pha tu emo tak chu khatianga ko ma wang kha na nui sak nge yang moite lohong te kanu tei po chu ka chang du lo ka lom lo ani chuna tu main min ngai tu ve lo wa ki ai ngai poi mo an nei vek lung oi van har thin tak pon lama mi te chuan re ta thapa molom na an kal vek ani ka ring ka thian te pot lai to awangin an ho mai ka ring deuh thim ani bok nen thlaeng re mai te chuan ka lunga tileng le to hle bathlara chuakin thlaeng chu chiang le zualin ka thira amang kha na moi dang dai to mi lo keima hian kim lo om wang po ani thei tho bok arsi de sep te chuan thlaeng chu ti moi zual thin ani ngaya tuna zet hi chuan an moina ka lo mu thin ang kha ka mu thiam to lo ma se kalung oi lo nai ro a moina te chuan ati dal tial thung kanun hi thla nen kaloin te khin kuala thla po ati ra chuan a bial ngal mai bik lo ade ma saphota anuwa muang chang in lo bial ta tial thin kanun po hi chu tiang chi chuan har sat na le boina in bul ka thananga anuwa hlimna kala chhar ve nge yang